Ola hlir tu te ka channel ka lawlam lai vek chewa kumsom ruk pret mi thlama thian hmuh alua hliam hmuh ne thah nge ni mela January ni somni pathum kumsa ni somni paruk ai che Zarzoliana kumsom ruk pret champhai electric veng chu thlama thia hmuh nia ataksa hliam om Vawiin athina hian thilfel hlil om nia hriain champhai police station a FIR thelone ai che Zarzoliana he melbuk khodaya lalien moya champhai zayon veng huan enkol tonin Thlamah riakin rana vol thina tun thla ni somni tholen ni thlaidar nga vel khan ari party nang zia khai ari pui party na nge ni choi torin Thlamah thi chongin a hmuwa boy som ngal ma se railo te a thi zoine e che Zarzoliana lua hian kut thlak na hnu ma ninge a hriat hliam hmuania he thina chungchanga hian kutin thlak na om nge nia hrein achungte chuan champhai police station a FIR theluta champhai police station drill hlel thila thu zo fe turin mi pakhatan man to thuan zo fe mekane arong hi champhai district hospital a postmortem ni nilai ni khan Vawiin ane champhai electric veng VC le NGO sang te chuan thu choin trom siamin an veng mi le sa ichi Zarzoliana thina chungchanga hian mi kutora thini nge ya hrein poyan ti thuan soya poi khoi tu man chu ani nge theinan thu nei tu te chu theitop chho turin an nge na a top thlenga an thlop tur thuan sei bokane pakhatin tian ron sai ne bordar hi hung wat te se voi tam ka soita ka soile ang barmaram a boile tak vak nu hian rat tlan an ron tam sot hle a then sumdu lain adar ka te alo siam sak heng ho tamatang chi hian thina tama rog tam bok tuna rog tam tak khi chui chiang thinang o an hming mizo ni si an ron chor chhuale pemna barma an tam khopang tuna hian bazara dor nei tam jok so barma mi an niang an tam lutuk kan nam kan la thlem si ID tela anei tha ani zel box si kan ngam to lo hei aya na sa kan ngam lo ma hian tran la ka hun an pung chak box si ti hrian nei si lo in le lo thlengin an leya ain beng bela mi in lo thlengin min drone arakan army in office tur an ron lo te anti aizola heng te hi engwanga ron lo nge an ni ti te hi kan chui chian wa thaem kan tran ro la ngai kan chabel min ben box sak to kan chena kan ram nei chun hi min lo lan mai alom ta tang ro lang otin ron posane pakhat hianin aran sai hi ngei to che chuanin dik na chen potam khop maya thil a shazau ti hreta thila don thui ti hreta ra thlan then khati chu poi sak nei lo an nia mi fel tak tak ma se eng ho ra thlan lo tam tang che hian thi na te tor tha na te atik to poi tam pha hi na hreta ni kumdang ngei to chuanin po chu ni se thil chung cha hi ngei dan te comment section ma lo nu chewi don nia